pasal tha chuan vora ziak tu tc lalun tluanga edipa to chong chiar tu ange na khol sing bungkuana pasal tha chongji kan ma shuain ngo chung lam chu an pan tangwa ngua a huwa kalma ni se an kal chak phian maya khuain athim hnan ma ria buk sual chu rotin mun rem chang lai deu ni an siata chuan ri arun rem zai an relta a thenin thingrau fom khomin a then ria buk chome tur dapin an chuak bok rei rial lawin chome zonga chuak ta te chuan sangal sum nga vela lian turi an ron zon ho nu boka an sangal ron hon chu pu ngal zungin kut rualta chuan kar lawa an pei ta der boka chai an pei nu chuan sangal same an ni boka an tlai ngei mai alai taka mai pui chep hluin chumi hual chuan buk chu sa in tlangwal huai sen rual ta chu an mukwal thup mai ani var chiana chuakin an tumram lampan chuan an chuak le tawang wanga konglaka azan ni dang riak le in atuk chhun chofa khun vela chuan ral khat lataka phun lian thanga kholang nal po an mu thaita pasal tha le valupa ten fim khul takin ro rel an han rela chulai hmuna in nga phot chu tha an titlang taria lalngur liana khotlang walte chu an kholama an hotlanga an khotlang walta nen chulai hmuna chuan anin nga khomanga arualin phun lian thanga khuwa chu an lu chil to mai donani an ruam manang chuan lalngur liana khotlang walte chu an kal ngala khuan wathlen chuan lal ina lut ngalin an ruam man na zong ta chulal chu an han sil ngala lal chuan tlang au tir ngalin kar lawa lal in tuala chuan tlangwal rual ta chu an ron thleng khom rang hle lal chuan thilom dan zong ta chu a han puang zar ngala tlangwal rual ta chu phur takin an ho ta hlu mai ani rei rial lovin phun lian thanga chet lak dan ten om tak mai awang an torna sereng chungin khodai lampan chuan an liam ta sung mai ani lalngur liana khotlang wal rual te pon an ron fin ta tuna zet chuan an ma ni lo dong song tu tur phun lian thanga din hun tur chu sai thiam lo khopa chia ani to nge yang le pasal tha tele valupa ten an ma khuwa tur an han rel zunga chumi nuwa valupa pakhat chu ron ding chuakin an thil ruam man dan ta chu a han sai fia poi sai lo nu naw te laka za ngai na lan tir sham turin a han cha ngal bok ani chuan vorale tlangwal pathum chu thlang chuakin an ni ho chuan an varun tur khuwa phun lian thanga khuwa chu an lo wa thli thlai ma sa anga midang ta chuan khodaya lo ngakin an thuron honda na zirin khochung chu an lu chil to mai donani roman danang chuan vorale a thui hruai ta chuan an chuak ta hala midang te po an ron chuak chop chil zui ve bok phun lian thanga kholam pan chuan anin zui chuak ngua chuan vorate kalta po chu khomuang lovin phun lian thanga khuwa chu an pan ding ngal wanga khodai an thlen chuan ni po atadon ruai to khochung lan chian thaina mun rem chang lai zongin an chak tlang chu an pan chhota an rinang nge in phun lian thanga khuwa chu alo lang chiang nangiang mai khomi te chavel thleng chuan a hu chian thai hle lalin po anom na lai tang chuan alang sar ve vo hle bok reimoi to kan thlir nu chuan vora chuan ngai that lo na le makti na enge moriau anei tatlat mai le tunang hun to a mishing hu tu ranom mu malmia lo mai chu mak atiru in angai zonga thachia lo dewani chu ero athian ta chuan an hriat pui velem lo ni inalang asir ding lama tlangwal pakhat chuan tuna ri chuan in thla po amuang hle mai mo ma se lo ngai takrau enge lo thleng tur hi in rin phak pi alam thil ani nge yang ati chara chuan vora chuan angai dan chu a soi chuak ang nge ti in ein khap me ka soilan lo mai chu thazokin a shetani ma se chu chia mai chu chuan vora ti sual lian lutuk ani tatlat mai an chian thakhat ta nia anin hriat hlu chuan an ma ni lo ngak tu an thian tem na lama chuan muang changin an kir le ta
an thian te chu kar lawa zupo thla in an thil hriat ang te chu an han sei nga la valupa te chu pasal tha te nen hanin ron khom ngalin ruam man na fel fai takan nei ta a chulai hmuna chuan khua chu nga khotla in nu naw te mut re nu leng hon ar khon nuwa zolbuk riak tlangwal te an hokim ta mo tia chuan mun thuma in thenin khochung chu an lu chil thut anga chuan vora chuan ho khat suain zolbuk chu an bitumanga pol khat chu chongzi kan ho ve thungin lal in le avel chu an lo bitum ve bokang tin pol dang pakhat le chuan silai puak thom atlan chi ai te chu an lo that mia mai don ani chutia ruam man na fel fai tak an siam nu chuan khochung lu na tura an ruam man na lama chuan pol ni te chu an kal dar ta hloma khochung lu na pa ngai lu tur te ro chu bitum bik nei lawatlan che ho lo suwa sam tu tur ni bokawang le kong trum pa ngai kal tur an ni awangin lo sul ho nu fual then khat ton fu lo om thuwa muang mararon che suak turin an la khomuang thung ani ruam han na po tu na chuan alakal tluang ri hle zana rei chana leng hon a ron khuangin chuan vora le a ho ta chu mei cher lanun lo nen an tom na tang chuan ron che suak chan ta a fim khur takin kho chunga chuan an ron lu ta thema zalbuk mual lampan chuan anin zui phei ta zal boka zalbuk thlen ma dewa chuan an han ding khomuang le deuh a him ni an hriat nu chuan fim khur le zualin malam an pan le ta a tuna zet chuan zalbuk po an hnai ta an silai te po chu man mai thei turin malama an lek ko ta fur boka chuan vora chuan zalbuk chu hual turin anaw te ho chu zaizarin a han hriat tir boka chutia an han chele tur chia tia chuan an rin phak lo lutuk main silai ron puak ta thuai mai le chuan vor te zinga pakhat chu asir lama pai ang dor hian ain the pheilop maya chu vele thangkam na ani ti an sathiam ngal bok chutia silaya pu arwal chia chuan lal in lam le khodai kong lama po chuan silaya ron lon ngal ta pop mai an ni chuan vor te lampon an tumanga thilakal tak lawa chuan an chon let ve ta ngal zot maya an ruam man na zong ta chuan phun lian thanga beng a thleng rang hle ti hai rual ani talo ma se he thuru khi tu hne na changa chuak thin nge ni tang le chutia silai mor de zor kara chuan thim china chang chuan mei cher hi aron thlok ta chuan zalbuk chung chu aron kang ta hlua chuta zet chuan mai al hnuaya tom reng thai ni su le zalbuk chung atang chuan tlangwal rual khathi an ron tlan chuak ta hak maya chuti rual chia chuan pon lama lo chang chu te silai chu apuak ngal zot boka zalbuk chung atanga ron tlan chuak ho chu an thal ngal phok bok heti lai vek hian lalmual lama le khodai kong lama po chuan silai puak thom chu nasa takani chongzi ka ten khochung an ron lu ta lalmual lam an pan lai khan voile khata silai ron puak tuarin chongzi kanaw ta zinga palingot mai chu an thal fel ngal der mai ma se gi ai mai lovin an siam ram ngal thuaya thei to pa beilet ve ngalin mai cherpo an han nun zui ngala a thei dep kai ngalin phun lian thanga khuwa chu suasam ani chan ta der mai ani heti lai vek hian khodai kong trum pa ngai ron lu ta te ro an chan a chaw tak zet thungani khatia khodai fem in nai ber lan theina om vel an tlang chho tia chuan an hnung le malam an sir ton atang ta chuan silai aron puak ngal chuai maya in ring pen pon le mun remlai in lambun ti taka an bet ne ta hle maya an chan na chaw tak zet to ni chuti lai tak mai chuan kil tin mai atang chuan na sa tak mai hian silai ron puak thazot zot mai le an ma ni lo lambun tu ta chuan an ron hnai chil zel ti pon sha chiang kher mai chuta zet chuan dam bei seina reng an nei ta lo aladam om chun ang ta chu mun khata in hlom khomin an zinga pakhat chu ring taka au chung hian khonge i han zo fello long o keini
lal ngur lian ale lal sai thanga khotlang wal huai sen rual kan ni khamo angam pa churan chuak ta cheu mi pa takini hanin sat sok sokang umiang ati rual chuan rang takin rol top meu au dur chungin an chempui phoi chu an rual tarap rap maya mel malampon an chawna chu an chhang ani ti hriat zethian keini zam ngai lo phun lian thanga khopasal tha huai sen te kan lo kale induang nge chuan nimol ro se ti le kil tin mai tang chuan chempui nen an ran zuang chuak ve ta suawin anin ep ta thup mai le chutia anin ep rap lai tak mai chuan pan khoi lama tanga ron thlok nge ti po hriat lo chempui hriam lutuk mai pakhat chu phun lian thanga khopasal thangonga chuan aron in hap tang soi maya chuti rual chuan a ring ru chu atiak ti hai rual lo hian a rideu rop boka chu pa chu a thing hal ropa malam chu a bo tarup maya chuti rual chuan ofia ke kok le man mo lo le ngai no beilo zetri hian in thil ti dan hian min ti lom lo tak zetadi ti ri ron chu na lam chu an hoi rual thup maya chu zan thlaeng tak nuaya chuan tlangwal pakhat pian thiam zet mai aruang amen po a chak tok ti hriat lia mai akut ding lama a chemtum hum run mai an lampana ron pen chuak mek an han mu chia chuan mitam zok nui chu azata hau lo mai a chan chu he pa hi tunge ni di an hre chiang khop mai an pasal tha chakle huai sen chin zamu nga meu po ne so le ol sam taka ron tuk zal der thai tu chuan vor nge chu an ma chon ta si an zinga pakhat chu chuan vor lampan chuan tlan chuak thutin a chempui chu a han vei phei ngal pop maya chuan vor chuan rang taka kut lo la tlewin chemphek lam chuan tham lo le na zet thian a han hlap ri thuai maya leya chuan tre thot chungin atla thlathor maya anatilu tuk chuan lei chu adep zui ngota han che zui zia zang ani lo an zing an suai tu bernia lang chu ring taka awin lal phun lian thanga khowal rual tele zam ngai lo ruleng tlangwal rual te che ta hunta aron ti ta tur maya chu vele phun lian thanga khotlangwal ta chuan an chempui chu in an mazona mi te chu an pom chil ta mop mai ani chuta chuan vora chuan kha le lowin ring ra u keima chuan vora mi sang sa sang ma zam ngai lo wal karon kale ti le zuan lu arul ve ta mia maya thok le khata chuan an chaklama tang chuan vora ho tele chongji ka ho ta chu an bi ruk na tang chuan ron zuan chu an ruala an lal ming chal le ron zuan lu chu an rual ta mia maya ni chempui in khak ri nen na tuar che rong ri nen chulai ruama chuan thi na in thla zar ta duai mai le chuan vora po in amazon ding tlangwal pahni chu zuan phein pakhat zok dar kau thot chuan a han sa thler duai maya chuti rual chuan a chempui von lai chu thla in pakhat zok chu a shrok bok ri rop khop chuan a han nek zui bur mai boka leya chuan bob sai ngorin atlukhong tareng mai ani a chempui chu rang taka chhar rualin a tha tak pa chempui lo thal reng chu akut le lam chuan a han char zui boka malam panin akong dal tu apiang chu asa thlep phei nok mai ani chutia malam pana kal mi lai chuan melo malam chuan pui tu an nei tatlat mai chaklama tang chuan mi thanem fe mai hiron chukthla in an thei ang chuan lo beilet ve viau ma se omzia anei thui ta lo khop mai chuta chongji ka chu ring taka aw tuarin a ho ta chu a han fui phur sau boka tuan vora chuan chongji ka lam awa hoi phei chu melma panga lai chuan chongji ka chu alo bei ronin chongji ka om thler duai atanga thisen ron bozoi zoi chu awa mu chiang hle bok chuan vora thin rim na chu a sau sang tak zet toni amazon melma pathum om chu a han sam thal thuaya melma lampo ati rang phut chu an ni reng thei tabik lo thei top tak meu chu in an la beilet shama chuan vora chuan chongji ka om na lam chu pan phei pa zelin a bei tu zinga pahni chu han sa thal dun top maya
จงซีกะปอรินอ้ายตะกินอะเลาละจังคงเวียวไหมจงซีกะซาตูระปะคตินเจมอาหารเล็กเละเจียจูชวนวอระจวนจูปางฮองบุงมกขบจวนอาหารซาดเงงมายะอลุบุงจูเลยะจวนอลีรตบมายะมาเซจุติรัวลเจียจวนปัสสัลชาจงซีกะจูอาเจเวงาลตะชอตะชวนวอระจูรังตะกะหอยพยงาลินจงซีกะอปาอังมายะเอ็นเละอามาสิงตุปาทั้งซาวบรัลนัวอามากายช่วยตู้เบรเลอันซุมก็คายดิ้งตู้จูกุดปัญญาสอกดมจุงินอลาวชิงชินกมายาอากุดการจังจวนที่เซนฮีอรอนน้ำสวกบรบกะมักติเมลตะกาอามาอรอนเอ็นจอกเมลาวมุทุดไม่จูชวนวอรจูอบิงตมุบไม่เอ็งมาใส่ตุมเฮียนอาการอนอ่างเสียวะมาเซเอ็งมาเร่งใส่ไทยตะเลาอเลงออร์ตีเหล่าจูเจสุยตูรอมตะเลาชวนวอรจูรังตะกัดลานพินอวกัวทัวยะมาเซปัสสัลชาจงซีกะเมวปออจังเจ้าตะเลาอเลงออระอจัดทะซุยตาชวนวอรจวนจงซีกะรวงจูอกัวเบ็ดละตาอมิดเมงาทินริมนรอนหลังชวกเซตจูอาราบทากตะตักเซตันนีชวนวอรจูงอยเริงนรอนเท่าชวกตาจุตีอรอนทอเลรัวลเจียจวนออมจูอรอนริดตาชวนวอรจูอนุงละมาจวนอเลงไพงาลปะอัทลเจียงเลบกไม้เสรเดวปเลียนเซตไม่ปัสสัลชาจงซีกะสกะไซตู้ไงไม่จวนนุยหัวเฮียนชวนวอรจูรอนเอ็นพินนังฮีอันิโมชวนวอรันติจูนูปังเชียไม่ลาวินอันิโมอินเลวขุดเลตูนจินะจวนชวนวอรมิงฮีอารินนเลง่ายต่อละวังอิลูฮีกัตนังะลัลพุนเลียนทั้งเนนะจวนกะลานโดนนี่อินลัลไซทั้งเลอะคอมีตะจูสละกะหอนังะอินนุลาตะจูมายตานกะสวยบกังตีอินอนุยคุมหุมไม่บกะมีดังเฮาปอจวนจูทอมันหันเสียดเซตจวนอันรอนหอยไพงาลชุบไม่บกะม่วงจางอินชวนวอรจูอรอนเท่าชัวกะสุติลายจวนจูปเลียนจวนทุเปโอตักเลริงเช็คชกเฮียนตอบเวกอุลากะทุใส่งุนตักินเหล่าง่ายทะเวกกระอูเฮอินมิใส่ชวนวอรอีวอินเฮียนอลูกะละดอนันี่เฮนาปังใบตูเฮียนไกหิมินรอนปุนโมอินดูอังไงชวนจันินเฮียนกติดอนันี่ชวนวอรลำจูรอนหอยไพเลอินนังนาปังคานให้ฮิเลาเชรอจันินเฮียนมินเนทยนิจวนเอ็งกิมฮิอตอบงาลเวกังะเกยเลกะคัวตะฮิจวนอันเบยซุยต่อระวังเจ้าอาหันติซุยซะตาชวนวอรจวนตุงเออินีอะเอ็งเออินีกะปอยสะละเวอีคอยเลาตบตูรปอยนะสตักอีคอยอันนี้มินเบยมอเบยเลาปอนี่เซกะปอยสะบอกเลานังเลอีคัวตะจูกะละกะเฮียนอินหิมเลต่องายระวังตินกะปาทังซาวเลเชียนปาตูนะมินทาสักตากจงซีกะมิงชาลินกะซอยพุนเลียนทั้งอะไรอินลลปาลูเนเหล่าจวนกะหอเฮาระวังอติตะเมียมายะชวนวอรันอปามิงอาหารลำรีกเจียจวนจูไมเซรจูอเมงกาวจกไม่ปัสสัลชะหวยเซนทั้งเจ้าฝปามวยเหล่านี้เรงะอามาเสียตอกเล็กจวนอาหารติสุปะชวนวอรจวนใครเล่เหล่าอินริงรอเล่อีทำเหล่าเอ็มนูปังเชียไม่นี่ไงชวนวอรจูหันมาชนตะเจตีเละมาละมาเป็นชัวจูอารวลงาละจูไม้เซอร์ปาจูรอนินเชาสถารเลอินเกยลัลฟุงซาลีนคัวสวดปุยขปัสสัลชัดชวนวอร์ดิอันซอยชินจะสร้างะเงยจูกรอนกะเลอิลูขเวงอุลุกรออรอนติเพยปูงะจะสร้างะชวนจงซีกะอัฐานะเจมปุยเงยไม่จูอรอนวิลิกเพยตะฟัวมายะไว้เลขตาออมโซนดะตุมชวนอรอนไว้เพยทุดมายะเหล่าเพอร์ซอนมันเหล่าเซชวนวอร์ตานดำไงนะออมเหล่าเจียงขปังจะสร้างะจูรอนเจชุนซมเซลินชวนวอร์ออมโซนะเท่าชวนรอนไว้นนเลฟัวอินจูมิรัวลเจียชวนอรอนวิรนนปบมายะจูทิลเซจูชวนวอร์ใบใส่ภาคทิลอันิตลัดไม่อันหุตดิ่งลำจูอาทิตย์ทะจกมายะอวุนปุยอาจัดทะชดไม่ติเสียดเซตเทียนอวาทะด้วยมายะจุดเตียชวนวอร์อาเลียมตากะชวนจะสร้างชวนในโซตะกะชวนวอร์เมลปาชวน
iche man meu na nge a han ti khum sala anin kar chu hlamli zet zata zaw ni in zasanga chu aron tlan zik zak kual deuh hriau hriawa tun trum chu atum thel atum hmel lo hle voile khata aron zuan thutin chu vele chuan vora chu malama aron dok phei zok maya chuti rual chia chuan a chem pui chu a han vai ngal zok boka chem hriam takin mihring ti sa a thot ri po aring kher mai du lo payang nok hian zasanga chu leya chuan atla thla nok boka zasanga dul thler duai atang chuan ril ron chuak pur mai chu dam chuak pui zia zang ani talo ngo chung chu the meang thap pian re tlok tamai chuan vora chuan tu ma damin an chuak tu rani lo ati tuar maya chu vele lal sai thanga khuale lal ngur liana khotlang wal rual ta chu ho durin an mazona om ho ta chu an sam ta mia maya chu ta zet zong hel malam chu an chi ai ta ngo chung lama chuan chak takatlan sia in chuan vorat chuan an zui zela an pha ka piang chu leinat na tel